Pa te ni hman thei tura damna hrisel te hung tha ni pe tu kan Pathian hming chu fakin awm sela, zanina lo i khawm zawng zawng te chibai thar ka buk che u ni. Awle, zaninah hian thupui tarlan ang khanin thupuiah Kristian chhungkua pa mawhphurhna tih thupui kan sawi dawn a. Hei zaninah hian kan Secretary khan hun ni lo ruat kha keimah ai thiam te tam tak thusawi thiam te tam tak awm lai a, keimah mi ruat kha chhuahlam ka siam mai dawn nge ni aw ka tia kin ngaihtuah a, mahse Pathian hian chhuahlam kha a duh lo a, Mosia te Bible ah dang dang kan hmu a, chutiang kha chhuahlam a duh lo zia kha ka rilru a lo lang a, engpawh chhuahlam ka siam dawn lo, Pathian thiam emaw thiam lo emaw min pek chu ka sawi dawn tho tho ka tia tih khan awle ka tia, chutia a nih lai chuanin keiai pastor te thusawi thiam te tam tak kha lo ruat se tih te kha ka duhthusam a nia. Mahse, theih emaw zanin ang kin buatsaihna ang ang ka lo sawi nga, ngaihthlak dan te mi lo thiam sak turin a hmasa ber ka ngei che u ni. Awle, zanina thupui innghanna tur Bible chang ka lo chhiar anga, thawnkhat Korin bung 11 chang thu mi hi ka lo chhiar anga, Thawnkhat Korin bung 11 chang thum, Amaherawh chu mipa tawh phawt lu chu Krista a ni, hmeichhia lu hmeichhia lu chu mipa a ni, Krista lu chu Pathia a ni tih i hre i hriat ka duh a ni. Ephesi bunga chang limi ka lo chhiar leh ang e. Tin, nangni fate u, i fate thinur suh ula, Lalpa thununa leh zilna chuan inkawl zawk rawh u. A thu chhiate Lalpa malsawm rawh se. Tawngtaina tuaite ka lo nia aw. Hallelujah Lalpa min hmangaihtu zaninah Pa te ni hman thei turin damna hrisel te Lalpa min piah ka la em em a. Pa maw phunna hi Lalpa a sang em em a, chuti chuan Lalpa zanina maw phunna kan hre theuh theihna tur Lalpa hun sawi te Lalpa malsawmna hun te pawh nangmah min kaihhruai la, Thlarau Thianghlim zaleh sela ngaithla te pawh Lalpa hlawkna pek theuh turin chu zawng zawng chu i Pa Lalsawm i ko tir che. Amen. Awle, zaninah hian pate ni a ni a, inchhungkhurah pate hi mawhphurhna sang em em a, keipawh king buatsaih ka tan pawh hmasawnna tur, insiamthatna tur a ni tih hi ka lo hria a, chuvah chuan zaninah pate ni Pate ni lo awm dan a bul hi ka lo sawi hmasa ang a, Pate ni lo awm dan hi America rama hmeichhia pakhat a hming Sonora tih hi a awm a, chu chu Nute ni ni ah hian a va kal ve a, he hmeichhia hi pa nu lo nei tawh lo a nia, nute ni hma nute ni hmanna khan a kal kha a pa enkawl ta te a pa nuna khatia nu chang a lo chang khatia a ngaihtuah khan nute ni chauh awm a pa te ni awm lo hi pawi ti em em a, chuti chuan pastor hnenah te kha a va kal a. Pa te mi awm dah tur te khati kha va sawipui a, chuti chuanin khatia khan a sawipui atang khanin sangkhat zakua kum 10 America pa te ni hi a lo chhuak ta a, chuti chuanin khawvel huap. Khawvel huapin kum tin June thla Pathianni vawi thumna ni 21 ni ah hian Sunday ni ah hian hman thin a lo ni tih kha Pate ni lo awm dah tawi te a sawi thei ni sela. Pate ni i awmzia chu kan chhungkua tana pate hlutna leh pawimawhna hriat thar a amahni chawimawina leh ngaihhlutna ruat ni a ni tih hi a hriat a tha a. Pate, patena fate chunga mawhphurhna an neih leh amahni hmangaihna lantirna hun remchang pawh hman thi a ni ni tih kha hmasa berin ka sawi duh ni. Awle tichuan pa te mawhphurhna tam tak sawi tur awm awm a, zaninah hian kei pawh nupui te ka lo nei a, khatia kha pa dinhmunah ka lo ding chu ka thinlung kha engtinge a awm tih chuanin Nupui te ka lo neih tawh a, zu leh hmuam te, zu te, kuva i kim hi fa mit hmu a, hetiang tih reng hi a tha tawh lo. Kin ding thar ang, Pathian chhungkua ka din thar ang tih kha ka rilru ah lo lian a. Chu chu ka ngaihtuah a, fate ka lo neih kha chhungkua i din thar a ngai ni chu, mi din thar tu chu Pathian hi ni a ni ni tih kha ka hria, ka fapa hming pawh Laldinthara tih kha Dinthara tiin a hming kha ka phuah a ni. Chuti chuan mawlphumna hi tam tak inchhungkhur a, inchhungkhur enkawlna mah te, nupui fanau enkawlna te engkim an pawimawh em em ni tih kha hria ila. Tichuanin pa thenkhat chu ei inzawn lamah te, sum dawnna lamah te pawh emaw an hlawhtling em em a, chutih rual chuan thlarau lamah An hlawhtling pawisa tam tak hnuai in leh lo te pawh intina kha kha hlawhtling em em in ngai thin ni. Chu chu ni lo in Pathian danah chuan thlarau lama mawr kha te pawh kha kan phur a ni tih kha ka hriat a tha a. Chuvah chuanin a hmasa bera pa chhungkua mawr phurna chu Pakhatna ka sawi tur chu pa chu chhungkua thlarau kaihruaitu a ni turin mawhphurhna a nei ni tih hi a hmasa berin ka sawi duh a. Chu chu Joshua bung 24 chang 15 khanin kei leh ka chhungte erawh ti zawng Lalpa rawh a ni kan bawk dawn a ni tih kha kan hmu a. Joshua kha Israel mite hnenah Pathian ama rawh chauh bawl tura a sawmna leh amah chhungkua thuthlungna a siam a siamna hlu tak kha lantir a. Chutiang chuan keini pawh zaninah hian pa thenkhat hi ka sawi nga inchhungkhurah tawngtaina hun hun hman ngai lo te tam tak awm a, enge maw Kohhran nikhua pawh nu berin a nangmah kha va ti rawh tih te an awm ni chutia mipa. Chuvah chuan zaninah hian Joshua ka ka kei leh ka chhungte hi Lalpa rawh ni kan bawk dawn a ni a ti ah khanin zaninah zaninah hian pavalaite 20 bawk reh awm se a chak awm hle mai a mahse Ila pa te ti mai ang lo kal lo in pa ho hi chu Pathian hriat mi vek an ni a, chuvah chuanin thusawi hrethiam vek Pathian nei mi leh chhungkua kaihruai thu tu tha tak an lo nih avangin kha kha hriatthiamna nung pawh zawng taka lo ngaihthlo la, zaninah hian Mipa chauh ni loin hmeichhe ho pawh kha lo inngai beu la tih kha sawi duh ni. Chuvah chuan Joshua anga Pathian lama kaihhruaitu mawhphurhna ding tak ka ni ni tih hi a hmasa berin ka sawi duh a ni. Enkawl leh vehim pawimawhna tih ka ti leh a, chuvah chuan chhungkua pengtu mawhphurhna Genesis bung hnih chang 15 ah khan Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden huan nah chuan enkawl leh a veng turin a veng veng turin a dah tih kan hmu ni. Chuvah chuan zaninah hian helaiah Eden huan a ti hi hetah hian Adama khanin Eden huan veng turin Pathian a dah ang khan keini pawh Huan chu nge kan chhungkua hi huan a ni ni tih i hria ila, chuvah chuan mipa mawhphurhna chu huan vengtu tur maw nu nupui leh fanaute enkawl tu tur kan ni ni tih kha ka hriat a tha. Tin, Eden huan Adamahna a ven veng tura a dah lai kha Setana thlemna kha a lo kal ni. Hei ka ngaihtuah thin a, pa thenkhat hi zu rui bawrh Zu rui te, chhungkua ngaihsak, nupui fanau te ngaihsak lo awm mai mai te maw thlarau lama eng dinhmu nge an awm tih a ngaihtuah ngai lo khatia pa kha tam tak an awm nia. Chuvah chuanin Eden huana sual Setana in thlemna a rawn kal lai ah kha kan nupui te pawh sualin a bei thei, kan fa te fanu fapa te pawh a rawn bei thei chu chu tha takin kan ven ve vengtu kan ni ni tih kha kan hriat a tha. Chuvah chuanin hetah hian Pathian Genesis bungruk chang 33 14 ah khan Pathian nauvang hnena lawng tur rawh tih thu pek a pek ka hmu a. Chutiang chuan chuan keimahni pawh nitin kan chhungkua tan an him theihna mawhphurhna lian tak thlarau lama lawng turtu pa ka nei ni, mawlkhawmna lian tak ka nei ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvah chuan zaninah hian kan fate thlarau lama an him em? I sual enge i nge rawn peih? I ti nge na no? Ka nupui hi thlarau lama i nge an maw? Kha zawng zawng enkawl tur leh vengtu tur chu Pa mawhphurhna a ni tih kha ka hriat a tha. Chuvah chuan thenkhat nupuite ngaihsak hlei thei loh, fate ngaihsak loh, amahni tlat tlat tir maw, chhung inkhawmna te pawh neipui ngai loh maw, khatiang tak tak hei Aizawlah te pawh ka in keimahni in chhe vel pa patling pui pui sang tawk maw, zing ti batol nen zu in maw khatiang hmuh tur kha tam tak a then chu lo tena Khatia te kha tam tak a huhu in awm thin. Hemi ka ngaihtuah thin a, Pathian ina mawhphurhna lian tak a pek hi a hlen dawn lo him ni le aw ti te ka rilruah ka ngaihtuah thin. Chuvah chuan Zalina leh a lo kal zawng zawng te nu pawh ni se pa pawh ni se chhungkua Enkawltu fanaute enkawl, pa nupui pasalte enkawl, thlarau lama hruaia, thlarau lama chhawmdawlna, rilru hana te, buaina te kha zawng zawng enkawl tura, enkawl tura siam tha turin, kaihruai turin Pathian hianin mawlphurna lian tak mi pe a ni tih kha a sawi duh a ni. Chuan a dawt leh a ka sawi tur chu chhungkua nupui te leh fanau fanau te tana rinawm tur mawhphurhna tih hi ka sawi leh duh a. Awle zaninah hian nupui te nei te hi nupui te kan nei thin a, thenkhat chu enga nge nupui fanau duh em em, nupui te duh em em, hmangaih em em nulat laia kan duat em em a, enga nge kum khat kum hnih te kan innei a, inthen leh thin maw? Hmangaihna tih tak ka nei thin lo hi pawimawh ka ti em em a, nuthlai te pathlai te an tam em em a, chuvah chuan thupua bung hne chang sawmah chuan thih thleng rinawm lo awm rawh u te min ti a, chuvah chuan kan nupui tan kan hmangaih a, thih thleng eng ang pawh dinhmun lo ding pawh kan duat a, kan enkawl tura. mawhphurhna a nei ni tih hi hrilh ila. Chuvah chuan Korinth lungli chang nia khanin hetah hian enkawltu chu mi rinawm nih a ngai bawk a ni tih mi ti a ni. Chuvah chuan kan nupui lakah te ka rinawm a, tin thenkhat mipa hei tima hriat ngei ngei pawh Saiha kan awm lai Thitlang te hna kan thawk thin a, electric hna hi. Chutah chuan tlalva ngaihzawng nei lai te, pa pavalai, pa pakhat pahnih nei te ka ti ho nia kha mi sawmpua ve hi kan thawk thin. Kar khat kar hniah kha chu tha deuhin an awm, thla khat miau kan awm chuanin a nupui te kan theihnghilh vek. Tlalva hi laia ngaihzawng hmeltha deuh nei te kha he lamah ngaihzawng dang nei pa pawh khatia khan nupui nei fa nei chung khan ngaihzawng kha khatia khan an nei thin. Chu chu mipa awm dan chu chu nupui tana rinawm lo a nih chuan a ni ni. Chuvah chuan Pathian Thil thleng rinawm in lo awm rawh min ti a, chuvah chuan Pathian tana leh keimahni kan nunpui tana rinawm tur kan nih tur kha a pawimawh em em ni tih kha kan hriat a tha. Chuvah chuan nupui tana rinawm loh vanga inthen te maw khatiah tam tak hmuh tur a awm. Chuvah chuan keini ringtu Mitin ti Pathian Krista lu kan nih tawh a nih chuanin eng pawh khawi hmunah pawh awm ila kan nupui fanaute ta kan rinawm tur a ni tih kha ka hriat hriat a tha a. Rinawmna tak Lal Isua nung zui tur kan ni a, Pathian tana kan rinawmna chuan keimahni leh kan vela chengte lakah rinawmna a keng tel tlat a ni. Mi miin a mihringpuite laka rinawm si lova Pathian laka rinawm an tih theih loh a ni. Kan laka zirna kan lehkha zirna ah emaw kan hnathawkna emaw nu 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 dang kawng ti rengah rinawm taka kan awm tur a ni tih kha nge ni ziaktuin a lo ziak a. Chuvah chuan mipa rinawm mizia te ka ti leh a, an neih ngai lo tur an neih ngai lo tur a ni maw? Hetah hian mipa rinawm mizia ka ti a, chuan thu dih sawi ka ti a, eng eng thil pawh nupui lakah ruk an neih ngai lo tur a ni maw? Hmeichhia dang lakah an feeling a, a nupui chauh a thlang ber tur a ni. Kha te kha enge ni kan nupui tana enge rinawmna lam a sawi ni sela. Chuti chuanin nupui tana enge ni hei nupui leh kan pasal inkar karah maw i rem lohna a awm pawh nupui nena thuthlung nena thlamuang takin enge ni sawi duh thin tur a ni tih te hi a tha em. Chuvah chuan nupui tana nupui leh keimahni i ka enge maw i ti thiam lo te a awmna emaw enge maw lo awm ve leh mipa thenkhat chuanin enge Au thichhiat deuh deuh te, hmusit deuh deuh te eng emaw tawngkhum te khatia khan a awm thin a, kha te kha eng nge ni mipa maw phunna mipa chuan tawh theih taka a nupui chuan an china ka sawi ang kha thlamuang taka eng nge tawng tha deuh zuai tawngkam lem deuh a eng nge kan kara vawiina te kha an chi fel tur a ni tih kha mipa hmuh phunna a ni ni tih hria ila, tichuan hmuh hla taka awm pawh hnathawkna emaw pawh a rilru tiha lovin eng nge ni a nupuite tan a awm tir dawn ni tih kha ka sawi leh duh a. Tin, hei thuhriltu tur ka nih phei chuanin kan nupui khan kan pa chu Khawiah pawh va kal se, Pathian thu va hrilh se, ka ring a ni, a rinawm ni ti tur ti tur khawp kha kan rinawm hi a pawimawh ka ti em em ni. Chuvah chuanin nupa nun karah pawh chhungkua hlimtu ngaihtuah ngaihtuah hmasa tu ber ṭhi tur kan ni ni tih kha nge ni nge mipa mawhphurhna a ni ni a hrilh a. Tichuan nupui hmangaih tur tih lai kha Bible cha he pawimawh ka ti em em a. Ephesi bunga chang 25 chuan pasal te u i nupui hmangaih u hmangaih rawh u Krista Kohhran ho ang khan mi tia chuvah chu mahni taksa hmangaih ang khanin keimahni nupui pawh i hmangaih tur a ni ni tih kha kan hriat a tha. Chutichuan Ephesi bunga chang 28 ah khan mahni taksa kan duat leh kan cheibawl ang hian nupuite pawh enkawl tur a ni tih kha mi hrilh ni. Chuvah chuanin pasalte u nupuite hmangaih ula an chungah khur deuhvin awm suh u. Kolosa bung thum chang 19 ang chu thiunna, thichhiatna leh tawngkam hmanga nupui rilru tinna lo turin lo tur a ni tih min hrilh bawk a ni. Kha te kha nge ni kan hriat a tha. Chuvah chuanin heti hian min hrilh leh a, Pathian a zawm tawh chu min hrin the suh se tih te te pawh Bible ah min hrilh a. Chuvah chuan Marka kung sawmchang kua pawh Pathian a zawm tawh avangin mipa in mipa in then suh se tih te kan hmu bawk a ni. Chuvah chuanin heng hmunah hian Isua chuan nupui neihna hi Pathian ruahmanna leh din a nih avangin mihringte hian awlsam tak leh then mai mai tur a ni lo tih tarlang a ni. Khate kha zaninah nge nupui hmangaihna chungchanga ka rawn sawi leh ni sela. Tichuanin a dawt leh ah chuanin fa enkawl dah na hei hi a pawimawh ka ti em em a. Zaninah hian pa te pa te hian fa enkawlna mawlphunna lian tak min pe a. Thufuite bung 22 chang ruh ah chuan naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula, upa thung pawhin a thlah lo ang tih kan hmu a. Chutichuanin Ephesi bungruk changli-ah khanin, Tin, nangni pa te u, i fa te thin u suh ula, Lalpa thununa leh zirna chuan enkawl zawk rawh u tih kan hmu leh bawk a ni. Chuvah chu zaninah hian thenkhat chu nupui kan nei a, fa te kan nei a, fa fa kan enkawlna kawngah hian Pathian thu leh zir hau lovin fate enkawl tam tak hmu tur awm a, chutia fate chu an sual a, enge ni khuatlangah te emaw chhungkua te buaina tam tak nu leh pa tire thei leh ti ang tam tak hmu tur awm ni. Isaiah hian ka pa a ti tu, ka pa tia ka insiamna pakhat a awm a, chu chu fapa pakhat te chauh in nei a, sum leh pai nge ni pek a rawn dil chuan an hmangaih a, a dil piang kha a pe thin ni chu maw, a tawpah chuan eng nge awm tih chuan drugs ngaw lan lo vei ta a ni, kha kha a phut apiang kha an pe ziah thin ni. Min pek loh chuanin lehkha ka zin deuh lo, chutah ka awm deuh lo khatia khan ti thin ni. Kha kha Pathian thununna leh an thunnu duh lo avang ni tih kha keimah hmuh dan chu a ni a. Kha te kha na takin thunnu se, Pathian thu nen zir hau se khatia kha awm lo tur a nia. A tawpah chuan nu leh pa mittui titlattu chhungkua nge ni pawina siam ber pa sawm enkawl lai amah pakhat enkawl kha a hau tak sawk tawh a ni. Chutiah chuan kan fate enkawlna kawngah hian mawhphurhna tam tak. Pathian keimah ni chungah a dah a ni tih kha hre ila. Chutichuanin fate enkawl dah hian tlem lo upat hun kum 14 maw kum 10 chung lamah rilru puitling hunah phei chuan kan tawngkam na deuh deuh te tiluina hmang te maw kan zir ho tawh tur a ni lo. Chuti ni lo chuanin an thirim a, an thu uai lo zawk a ni. Keipawh hei fapa mal ti mai ka nia, zu te ka lo in a khatia nu leh pa duh lo zawng kum tam tak ka lo awm a, khatah khan ka farnu in sawi thin a, khatia zu te in lai kha Chutia ka awm lai chuan nu leh pa in mi hau ngai lo. Tawngkam nem deuh kha mi zir hau thin. Aw, pate, zu te in chu tha hlei nem, nakinah i ret thei nga, mi miin i hmusit che nga, ti tawh suh ka tia khan mi hau thin. Tawngkam na deuh kha mi hau ngai lo. Kha khan keimah khan nge a awm tih chuan sim duhna rilru kha mi nei tir, i chhinna kha mi nei tir ni. Chuti chuan khatia ka awm lai kha ka fanu mi hrilh thin chu i tanin theihtawpin kan tawngtai thin ni tih kha mi hrilh ni. Chuvah chuan zaninah hian fate lo tlal va tawh nang lo pial law law la that tur ania. Nang ka nei che hi i chhin ni, khatia ten va kal la va thi rawh, khatia emaw tawngkam na deuh deuh kha kan ziah hauh tun a thu chuanin kan kawng a, a lu chungah kut kan nghang a, kan tawngtai sak tur a ni. Tawngkam tha kan ziah hauh tur a ni. Kha khan ra tha tam tak thu uaina a chhuak a ni tih kha zanna pa te mawhphurhna nu pawh khan mawh Hunna nupen Pathian in ti kha hre ila, chuvah chuan thenkhat chu sual hre reng si, zir hau lo ngawi reng in awm, ti tawh suh chauh ti a tia te kha tam tak an awm a, thununna a ngaihna chuan nasa takin a thunun tur a ni. Engemaw vuak engemaw ngai chuanin nge ni thirim lovin keimahni insiam thain nge ni vuak a ngaihna chuan Bible ah pawh vuak tur tih te pawh kan hmu a, kha kha kan tih tur a nia. Chuvah chuanin hetah hian tunge maw helai hi Bible a entawh tlak awm tih chuanin Pakhatna Samuel bu hnih chang 22 ah khan Elia fate kha ka hmu. Elia kha Puithiam Pathian rawngbawltu a ni a, a fate kha a thunun a zirho tak tak lo a ni tih kha kan chiang a ni. Chuvang chuan Elia fate kha inthawina nge ni Pathian Israel mipuite lo kal kha hmeichhia te khatia inthawih nasa lo hlan te kha an la a, an duh duh an la an ei a, chuan hmeichhia te kha an pawng sual a ni tih kha kan hriat a ni. Kha kha eng nge a ni tih chuanin pa mawhphurhna a ni tih kha hria ila, Elia kha puithiam a ni ang, keimahni pawh Pathian rawngbawltu kan ni a, kan fate khatia lo awm A nih chuan keimahni mawhphurhna tih kha a chiang em em a, chuvang chuan kan fate uluk taka zir ho a, enkawl a, thunun a ngai lai chuan kan thunun tur a ni tih kha fate zirna mawhphurhna kha a kha ni sela, chuvang chuanin fate hi duhsak bik emaw kan nei lo tur tih te hi a pawimawh em em a. Tikote bung sawm chang 34 thum nga khan Pathian mi duhsak bik a nei lo tih te kan hmu a. Chuvah chuan kan fate hi duhsak bik te pakhat lo sual emaw lo engemaw lo i hau emaw ni lai pawn kan duhsak bik pakhat duhsak bik pakhat hau bik pakhat hau lo bik maw thil pek ah pawh pakhat duhsak bik maw khatiang ni lovin rualkhai takin kan pek a kan hau kan zir hau a khatiang kan tih tur a ni tih hi helai mi hrilh bawk a. Tichuanin Mosia Jakob-a pawh Josefa te nauah khan ngen khatia kawr kawr chei te eng nge maw duhsak bikna a pek kha hetah a unaute kha emaw thikna kha a awm ni. Chuvah chuan ka fate pali pangaia khatiang an neih phei chuan duhsak bik kha kan nei lo tur ni kha mahni leh mahni eng emaw i thikna a awm a, mahni karah khan i rem lohna tam tak a awm ni tih kha kan hriat a tha a ni. Chuti chuanin a dawt leh ah chuan fate tan tawngtai sak thin tur a ni tih hi pa mawhphurhna a ni a. Chuvah chuan kan fate sualah an tlu thei a, zu te emaw lo in ni thei nge tam tak nilengin khawiah emaw kal a, kha te kha sualna te emaw kan hriat a nih chuan tawngkam rum te emaw tawngkam tha lo emaw zihau loin zihau hunah a lu chungah kut nghata kan tawngtai sak tur a ni tih hi a hriat a tha. Chuanin fa a la te kum hnih kum thum kum kum li maw ti lai phei chuan a tawngtai thiam lo a, a mut hunah lu chungah kut nghah a a tawngtai sak thi fo hi kei chu tha ka tia kei ka lo insuih nga ka fapa hi kum hnih kum thum lai kha a nu khan in lo bo a san a, khatia kha kei kha nu ang in ken ko ni chuanin hei pawn lama ka chhuak hlek un mi ngen a tap thin emaw khatia khan pa kha ken kawl a chuanin ka mut hunah khan mu chung a lu chungah khan kut nghatin Pathian hnenah kha i ken ka lian sak a ni. Chu chu tunah hian mi fa chu ni lo ni lovin hei rilru mi tiha nge maw kha tial kha a awm lo vel vel. Vawikhat chu video mi mi lo thawn a, chu video chu call video hi nia em khan nu leh pa rilru tiha lo maw sum leh pai pawh dil lo khatia lam video kha mi lo thawn a, chu chu e ni maw ka tia. Chuvang chuan hei thawmhnaw te maw eng nge maw khatia kha chu chu min lei sak rawh, chu chu ka duh, phone pawh ka duh, khatia kha vawi khat mai min ti lo reh reh, chu chu nei em ka la nei nia maw eng nge chu chu ngai em a ngai lo nia. Khatia kha min ti thin maw? Chu chu nge ni hei tunah hrih chuan thu awih a nge ni sual khatia lamah kha kal em em lo a ni tih kha min hriat tir a, chu chu nge ni tih chuan tet laia a lu chunga kum ka nghat a, nge ni ka tawngtai sakna kha a ni ni tih kha hriat tir a, chuvang chuan An fate an tawngtai sak thin tur ni tih kha na an nei ni tih kha hre la. Tichuan Bible ah pawh Job-ah khan a fate thil a tisual palh ang a ti a, hetah Job-ah bung kha changa te kan hmu a, chuvah chuan a tawngtai sak thin ang khan keimahni pawh an sual Sitara thlenna te pawh an ti thei thil sual tam tak a awm thei khan lakah khan Pathian hnenah thupha chawiin ka tawngtai sak tur ni tih kha ka sawi leh duh a. Tichuanin a dawt leh ah chuan pa entawl tlak ni tur a ni tih hi ka sawi leh duh a. Chuvah chuan pa hi chhungkua emaw kohhran enge rawngbawlna khual hmunah pawh entawl tlak a ni tur a ni tih hi Pathian mawhphurhna mi tia chuvah chuanin pakhatna tima thil bung hi chang sawh pahniah chuan heti hei ziak a ni. I naupawh tumain ngainep suh se, thusawi kawngah te, chet ziah kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, Thianghlimna kawngah te ringtute tihmuhtu ni zawk ang che. I pawimawh ka ti em em a, chuvah chuan chhungkua tihmuhtu ni turin keimahni pa mawhna an nei a, chuvah chuan engkima rinna te zirna lamah thusawi awm dah nu dah te maw kha zawng zawng kha intawhtlak Kawng-hmutu, kaihhruaitu ka ni ni tih kha ka hriat a tha. Pa thenkhat chu sawi takah khan ho deuh deuh maw awm, enge thusawi te, enge pa nupui lakah te, tawngkam mawi lo deuh deuh te maw kha tia. Tawngkam hmang tam tak an awm a, chuvang chu zan nang leh kei chu Krista neitu kan ni lo chuan kan chezia, kan thusawi te, chaw ei engkim thut dah thleng pawhin nge ni kawngtu kaihruaitu kha an pawimawh a, hei helai pakhat ka lo belh duh chu pa thenkhat te inah an tawm a, TV te en, phone te khawih mai mai, fa te vilkhawm rawh. Sunday school kal rawh maw? Khatia keimahni inah kan awm a, fate chu ti rawh chu ti rawh kan ti. Engtinge fate kha kan thu uai ang maw? Chuvah chu keimahni kha inkhawm ang, Sunday school kan kal ang, kan tawngtai ang, enge Bible te kan chhiat kha kha fine hi hmu rawh se. Chuti nih chuan pa fa khan pa ti dak kha in tawk nang a, thlarau lamah te awm dan nun dan te enge ni awm dawn a ni tih kha ka hriat a tha. Chuvah chuan hetah hian upa Lalnungpuia sil thusawi pakhat ka duh em em chu naupang ho hi pathum pali an tih tir a, chutah chuan naupang thenkhat chu ka pa te chu officer sipai te ho nen officer te min kawm thin a tih kha pa thenkhat kha lo sawi a, pakhat kha chu a sawi tur kha a awm tawh lo a, a tawpah chuan ka pa chu a thin thin a tawngtai a, Pathian a bel thin tih kha a rawn sawi a ni a ti. Chu chu ka duh em em a zanin a, keini pawh fate entawn tlak ni tur chuanin Pathian kan biak tam hi leh Bible te kan chhiar tawngtai tam te hei hi min hmu tam se tih kha tha em em a. Chuvah chuan fate kaihhruaina te chhungkua entawn tlak ni turin nge tawngtai Bible chhing kim fimkhur takin kan ti chial tur kha pa mutphun a ni ni tih kha ka sawi leh duh a. Tichuanin zan hmasa khan Pastor Benjamin Lalmawkpuia khanin nu leh pa chawimawi rawh tih thu kha mi hrilh a. A fiah em em a, zaninah hian kha zawng khanin nge ni pa te mawhphurhna leh chhungkua inkawmna mawhphurhna te chi hrang hrang a lo sawi a, chuvah chuan zaninah ilaia pa te ni a nihna angin ila lo kal a fa te hi ni nu leh pa te chungah khan nge ni mawhphurhna an nei ve a ni tih hi hria ila, chu chu eng nge ni tih chuanin kan nu leh ka pa te hi eng nge ni kan chawimawi ve tur a ni, kan fak ve tur a ni tih hi kan hriat a tha. Engah nge kan fa kan fak ang, kan chawimawi ang tih chuanin kan nu nu pa te hi mawl emaw fing emaw eng pawh pa ni se Amahni vanga lo piang ka ni ni tih kan theih tur a ni lo zaninah hian amahni vanga he khawvelah kan lo kan lo awm a ni. Chuvah chuan kan hmuhsit an tul ni lo, kan chawimawi a, kan fak tul ni ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvah chuanin nu leh pa nge ni chawimawi chu nge awmzia tih chuanin nu leh pa chawimawi leh thupe zawm hi Pathian thupe pawimawh tak a ni. Chuvah chuan a thu uai te maw a thu zawm te kha nu leh pa chawimawi chu a ni mai a ni. Ephesi bung ruk chang nih chang thumah kha khan i nu leh i pa chawimawi rawh. Chu chu thil pek tiam neih hmasa ber a ni. Chuti chuan i tan a tha ang a. Leiah hian i dam rei bawk ang tih mi hrilh a ni. Chuvah chuan nu leh pa thu uai zirtirna hi dam reina leh malsawmna a ni tih kha an hriat a tha. Exodus u 20 chang 12 ah khan i nu leh i pa chawimawi rawh tichuan Lalpa i Pathian ram a pekah che hian i dam rei dawn nia mi ti bawk a ni. Chuvah chuan Nu leh pa mi zirhona thu tha rawn mi hrilh hi kan zawm a, kan thu en ni chuanin Leiah hian chu chu malsawmna nia a dam rei dawn a ni tih kha kan hriat a tha. Thenkhat chu i lei ang ka sawi duh. Nu leh pa te thu zawm miah lo, sum leh pai te tlem lo neih deuh pawh nu leh pa ngaihsak lo maw? Vawikhat chu kan vengah hian nula pakhat hianin pawisa hian neih deuh thil tih theih deuh awm a, chu chu vawkte hi vawla man enkawl vek a, chu chu a nu leh pa te kha thuneihna kha a pe lo rêr a, vawkte kha lei tur dil chuanin vawi vawi vawite thu thu ni lo chuan keimahni chu kan ti ngam tin daih maw khatia te kha kei chu tha ka ti lo a, eng pawh pa ni se, pawisa eng pawh zat ni se, i pa enkawl rawh, ka nu enkawl rawh, nangmahni duh zat zat i thu thu a tha tih ang ang hmang lo kha kha zat thiamna chawimuina ngaihsakna a nei ni. Chuvah chuan chutiang ka tih tur a ni kha chu chu pawimawh ka ti em em a. Chuvah chuan eng pawisa eng zat pawh tho chhuak mai la nu leh pa kutah an dah a, ka pa hmang ro ei ro in ei ro maw? Kan tet laia mi lo enkawl khatia khawpa nisa thla thla chhuak maw hreawm tu hun mi thlenpui kha ngaihtuah mak teh u. Kei ka pa in bawr a san tawh a ka ngaihtuah thin a, tunah hian maw aw khati em em pa mi lo enkawl na kha aw ka rut rul te pawh ka ngaihtuah a ka rut seng dawn lo maw. An hnathawk mi enkawlna te keimah vanin vanga tleivar te lo maw hreu lo tur te lo thlo phei chu hahthlak a nia maw kha te kha ngaihtuah la a nu leh a pa an chuaimui nga an zah tur a ni tih kha sawi duh a. Tichuanin tah hian nu leh pa chawimuina chu thu uaina maw a thu pek leh a zirtirna dik te zawng hi chawimuina langsar ber a ni. Chuvah chuan damreina hei hi Pathian thutiang a thu kan uaih hlimna malsawmna kan dawng tur a ni kha kha nge ni pa te Chawimuina leh thuuina Pathian kan ti mahnia mawhphurhna min pek kan tih tur a ni ni tih kha hriat a tha. Chuvah chuanin kan pa te hi puitling puitling tawh puitling hnu thleng pawhin zah tak biak leh enkawl zui tih tur hi keimahni mawhphurhna a ni a. I pa hringtu che thu chu pawm la. Nu chu a lo tar in hmu si suh. Thufui table 23 chang 22 ah te kha min hrilh a. Chuvah chuan eng pawh lo tar eng pawh dinhmunah lo ding pawhin kan hmu sik tur a ni lo. Kan el pawh tur a ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvah chuan eng leh i pa chu hlim takin awm awm sela, hlim takin awm rawh se. Thufingte bung 23 chang 25 kha kan hmu a. Chuvah chuan kan pa te lo pa chuanin enkawl an tha taka enkawl a, an tihhlim a, kan duat tur a ni tih kha keimahni mawhphurhna a ni a. Chuvah chuan a lo tan hun thleng rilru lam leh thil pek hmawh sum leh pai hmangin kan chawimawi reng tur a ni tih te kha min hrilh a. Chuvah chuan nu leh pa te hi chawimawi chuanin kan malsawmna dawnna hnar a ni ni tih hi min hrilh bawk a ni. Chuvah chuanin Zaninah a tawpna ka sawi duh chu kan pa te hi enge ni kan hmusit tur a ni lo a, chuvang chuanin a chhia pawh kan hlawm lo tur a ni tih kha kan hriat a tha. Chuvang chuanin kan pa te hi kan hmangaih tur a ni tih hi ka sawi leh duh a, chuvah chuan amahni pawh mi hmangaih a, khatia khawpa min enkawl a, chuvah chuan keimahni pawh kan hmangaih let hi kan phu a ni tih chuvah ni a, chuvah chuanin Johana bung so. pathum chang 34 thum thum nga khan i hmangaih tawn tur thu te min pe a, umi chang sarih te duh tak te u i hmangaih tawn rawh, i hmangaih tawn theuh rawh u tih te Pathian thu in min pe a. Chuvah chuan kan nu leh pa te hi kan hmangaih a, keimahni pawh kan enkawl tur a ni ni tih kha kan hriat a tha. Chuvah chuanin a tawpnaah chuan nu leh pa tanin kan tawngtai sak thin tur a ni tih hi kan hriat a tha. Chuvah chuanin Jakob-a bunga chang sawmparukah kha chuti chuan tidam in auh theih nan i sualte thupha chuai tawn u la, i tawngtai sak tawn thin rawh u ni ti a. Chuvah chuanin kan pa te hi hnathawk reng takin thawk avangin sual laka te a him theihna, hriselna an nei theihna, inchhungkhur enkawl theihna, engkimah mawhphurhna a nei vangin enge ni kan tawngtai sak fo thin tur a ni ni tih kha kan hriat a tha. Chuvah chu zaninah hian kha mawhphurhna te, pa mawhphurhna te, keimahni lam tih tur Pathian thu min pek dawi te a sawi thei te kha hre reng ila a te kha kan hlerh theuh ang u tih kha ka sawi duh a. Chuvah chuan zaninah pa te hi la lo kal khawm sawng sawng te, hmeichhia pawh pa pawh mawhphurhna kan hlerh theuh thei turin Lalpa malsawm an zavai mal mi sawm lo se ka lawm e.